Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zavain chibai le vek ule tun chum video a chuan Australian horror movie The Loved Ones ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei le ang umyang rol thar nun tem chhaumek brand le apa Denver te chu chuak dunin an motor chong hlimpuya anin fiam bor lai chuan konglaya mi pa pakhat korchung halawa thi nuang chu sut an lo lua tukngalama an chet swal phata apa jok Denver phei chu a hliam twar lova boral ngalin thil thena changa kumruk lai aliam nuwa po brand chuan nun phungpa ngai zo har alatiri viawani achan chaber Jamie nen chuan school prom night lo om tur chung chang te chu soidunin chuti lai tak chuan Jamie star nu mia ichu aron kalawangin Jamie po in la zei takin prom night kalpuya chuan avasom ngala alawrem ti awangin ahlim zui hlebok bren na po me chepakhat lola chuan kalpuyata na ron somve nolin anila chuan abial nu ne na kal antum thu soyin moi nai taka anar nu chuan holy nen po anin muzuya bren po in frank takin me chedangin prom night kalpui tura an som thu te chu shilve in ahming ero asoi kher du lem lovani holy chuan bren na ngong or blade loketin athlen ni om tak a oma in zaina nu ma ang tak om thwa mai chu mu in angai na a shelo viawa chuti lain brand heroin asoi pui chadu vaklo thungani chutianga brand le holy te om dun lai chu lola I chuan karpon lama tang chuan lo thlir rangin a ur hle ani ti achiang reng mai holy chuan brand na chu in thlenga thla in zana po alo lam thlap tur thu a shil nu chuan abial nu laka zeb nei vel du lo brand po in prom night kalpui tura som tu nu chu lola ani thu tlang takin a shil vele bokani apa boral nu a brand na kar khal rem ti to lo brand na nu karla ila chu ama to ka alo buai ve hle a tunge zana chuan lo som don che a alo ti ve chung mai brand nan holy in alam tur thwa shil nuwa po taxi in kaljok maila ahim dai zo kalom alati sham brand na nelu tuk chuan minwa ring om lo em bok ve kapa boral chana khan min lamo pu reng ni in ka shati pa in a ui shwain a chuak zui wangwanga a blade or light te chuan a in tina pa boka apa boral na chu a thiam lawa angai ve thawa wangin nun nuamin anung thei to bik lawani chuta le tlai lama chuan papakhat hian ahnung lama changin aron be ta thut mai tlai lam alo ni chuan afapa in kola chan thei tak lo wangin karla ipo amang ang to viawa zong turin a chuak ngal Jamie apo miai lam tur chuan thok chuak chan derin anule patela chu an lo phur viang maya apa police na thok phei chuan an thla te chu me sakin an fanu nok shom mel zetin mi palam tu anei ve chu an lom hle ni in alang berbuk holy po breta lam tur chuan kal vele in karla in thil om ziate ashil nu chuan buai dun hle in kolber a chan thei tlat si lo wang chuan ti vak ngai na an shelo bok bren na uite la chu liam na tak nei chungin theile theilovin aron wa kho a an mang ang chuan miai pa police chu kolin thil om zia an shil ngal Jamie te po in prom night an man na tur mun chu thlengma se mia chuan in chunga lu chu dutlat lovin kara zial zuk mai chu achak zo kani brena uite la chu damdo in panpui tuma an tlan lain kong laka chuan athidai mai heti mek lai hian brena kidnap tu Erika po in afanu lola I nen chu thlenin brena achil tak zet lola I chuan ala thok le thok lo te chu alo check ngal hemi nu hian apa pek thuam nomoi tak chu phur taka in bel zui sotin ni khoshelawa om brenaron har chuak po in a om na mun te dai chu mak ati in abang bo hle lola itepa fa ba ka nu pakhat bright eye tia an ko nen chuan dokan pakhat kilin an lo chudal mai ni hemi nu hian a au chua theilo nan lola itepa fa chuan a vocal cord ti chan na tur injection te chu pe in hemi nu hi chuan lola I chuan brand na chu toys ang mayin adu du danin atikwal ki koi vel tamai mai ni
apa po in afanu chu ngam teuh lovin adu dan danin a omin a khosa ani bera. Bren at chu ti luina a thil ei tir tumin a ei du lo wangin Erica chuan a vonan tubo alo chhop lang ngal bok. Lola I chuan Bren at chu adu du dana khal kwal velin ka zuna chuak ati te chuan chulai muna zungmai tur te chuan ati vela. Erica la chuan a ui chu atubo ken lai manga a chutlum thu shilin ani chutlum po chu apoi saklo mel viawani chutianga na sataka vo ani awang chuan Bren na po chu azung mai lo theilo chuta Lola I chuan abial nu ne na anin khero lai thei to lo nan athil te chu se chum sak atum le zel. Bren na thin rim chuan tlo thal topin engtin tinemoni chulai munata chu atlan chuak thei hlawa MAHSE Erica chuan chuak ngalin atlan chuak man ani ringa motora zwe tum lai chuan a hnuaia alo biru ani ti mu in sut nge atum le. Bren namang ang chu thingkunga lonin a aw theilo ber chuan thil atibuai thak tak zet bokani. An pa fa chuan lunga vom dun zui chiamin an vom thla thei tangengi a. Ahma aya ngetle zwal zoka an chon nu chuan atlan chua thei to lo nan Erica chuan akele chua chu perakin a chut nan mak mai bokani. Lola ila chuan chapro ti in anati melte chu mu nuam alo ti viau mai. Bren nga Ventura thok chuak mia ipala chuan a phone chia bak engma mu nei lovin nu ma engma a ombok si lo wang te chuan nu chui le zel ngai na po wang ati hle ani. Lelama la Lola I chuan Bren na chu a victim masa ho thalak te chu entirin an zinga pakhat phei chu mia inaw timia ni nge bokin Bren na po in accident an to phana konga loading pa nge khani ti a she thei ngal. Tin ani kha Lola ite pa falakata tlan chuak thei chun ani bok. Heti mek lai hian Jamie le miai te po mi zong lu kim nu chuan lut lai kho nu vele in lelama Lola ipo acherowa chho sot le a. Bren na oma te chuan fork manga love sign te siamin Erica la chuan chi in alo the sak ve bok. Mia izyal zuk po chu athok chata bokaniang duaya lo in zut na satama ma in an principal chuan chuak turin atimak. In lama prom night Rapthlak zet lo mang ve Erica po in Lola I chu dance queen a puangin an pa fa chuan an enjoy ve na samaya. Bren na alampui ne nu in Lola I chuan apa chulampui vele in chu vele Bren na po in a blade pai chu lak tum ve ngalin ala thlau zui. Lola I chuan apa hne na te chuan nang hi kalal fa pa ini wangani nge yang mi padang nen kan tluan lo zel te to velin lelama miai pa po in Holy chu tha ho in search group te ashil shia to thu te zinga changa an che chwa thei arin to thu te chu ashil bokani. Lola ite pa fa po in an mi man ho an khung khom chinna anin hnuai lu thlak na chu hon tum mekin chumi ma in chulai muna pai thlak ve an tum Bren na chaldar chu ver kwak photan tumani.
Eric chuan drilling machine man dan tur te chu shilin lola ipo in aman chak viau ni inalang athingei to do na in ngai brand po in mangai te boral to apa anu le abial nu te chu ami thla in mu choi choi mai lola itepa fa chuan a chaldar ko chunga chuan tui so leilu tum le in akwa chu alo zim de wangin a chaldar chu an ver kwak bel le ri na ti chung chungin brand po in blade mangin an phuar na chu azai chat theita a erika chu abitum ve ngal akekil na perek ti aphoi fel nu chuan ngai satu erika chu soi sa zui le in anung lama changa lo be tu lola ipo chu olsam te in atuk zal thei mai erika chu in hnoi lama chuan nam thabukin chu vele an mi man to ho mishing mel po pu to lo te ho chuan erika taksa chu an lo e zui ta buan mai ni chu mole makti taka a en reng lain lola I chuan nam thak lo tum vele in brand chuan chan a khona sa ve hle ma se lola I chuan a in hamta na kut chu a chhut sak zel si wangin a tlatangi ngi a apa taksa e mek ho no kya nan lola I chuan chung ho chu enge mo mang chuan a vom zui ok oka ma se a so to si lo wanga mang angin lu thlak na kong khar chu a khar zui ta mak mai le chung mi Rapthlak ho chuan an e ve ang ti hlau brand na po a blade le torchlight mang chuan a in veng ve na samaya erika an e zo nu chuan an ni po in an ron be le chat ma se an e ve ma in atuk zal lom thei sha mani rui taka jamie thla ho mia ila chuan lo ngai chang reng tu apa chu biak po be pe lovin ruma alu san mak alan dan chuan police ani chunga a unaw pabota timia po achan him theilo wangin mia I chu apa chunga hian alung oi theilovani an tan pui te ho chu that vek to ma se chhuwa kong ber chu khar ani tlat si wangin bren na tan po tlan chhuana chu abang bo ta hle bright eye muturakal lola I chuan kanu mang cha mutuile ti in lukham mang chuan arek hlum zui mak mai nia abial pa chin a shiat lo wanga muhil mai theilo holi chuan brenan prom nai takal tura lola in asom thu a shil chu she chuak zukin mia I pa mu to chu abengala lola in chu enfia saksham turin angen bok heiwang hian mia I pa po lola I te in lampan chuan thok chuak ngalin pon lama tang chuan engma thilrin hlel om hu anei shan lo ma se tuk vera tanga in chhung an en kwal vel chuan thisen koi nei noi mai te chu mu in thil dik lo a om ti a shathiam ngal asilai manga lu na dar thalang ati ke nu chuan lut zuin o chuak thei to lo brand na po in a thei angin thom beng cheng te chu alo siam ve a thom shia miai pa po in kongka chu aron hong ve ta ma se lola I chuan anung lama changa ron bein a that ngala aruang po brand na tan mek na chuan aron hlom lut tol brand na thin rim chuan lola I chu ka hlum ve ngal tum ma se poi tak main atlan che man hlo lola I chuan pona ka chuak don kapa iti ang che khan inule holi te ka wathat ve te ang ti in atei chuak ngal mak maya chuta chemte le diary kenga konga akal lai chuan a in lampana brand nga eventura ron thok chuak ve holi nen chuan an la in tok cha zuya tha tumin a be zui ta buan boka ma se engtin tinemoni holi I chuan tlodak orin a in sa seng san thei sham basement lamatang chuana tur bangbo tak brand chuan ram man na chatak lo nei ve mekin chung mi thi ruang zozai te chu a cher chuan ta a an chunga chuan lonin har satakin chulai mun chu chwa sanin atlan chuak ve theita ani miai pa ron khal police motor mang chuan rang takin atlan chuak ngala kong laka chuan lola I hlawa tlan chemek holi chu mu thutin a khal koi zoka anung loka ron tu lola I chu a sut pha ta hlau mai motor chunga lut ngal holi po brand na mel le taksa a mu rwal chuan hlawin a trezui chhot takna a ama nge alani ti a shat nu chuan a hlau ta bik lem lawani chuti lain lola I ber mai chu lathitlat lovin an lampan zongin theilo chuan ala ron wak phei shut mai chu vele brand chuan speed la in asulum chiang hle ani
hemi hnu hian Brenna te chu in lam panaho zuin a fa pangai to ata Carla ipo in a mel a mu rwalin Erica chu lungchim takin alo kwa zui wang ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule